kumsang khat zakua somnga paruk ania Tarascon France chuan mi pano pang pakhat Jacques chu biak ina kalin Father Noiret chuan Wayne bottle chu da thaturin alo ti a biak ina chuan program poimo tak an mang me ka ni Jacques chu biak ina bungrodana chuan lutin Wayne chu ada tha a bungrodana room chu asana tumlai chuan bol muin room chung thimjinga chuan apet lut thom danglam tak hrengalin Wayne bottle po alo ke ta chuai mai alalu tuk chu Father Noiret bula chuan tlan vatin athil tonte ashil ngal Father Noiret po chuan big in chung lama thom shevele in an pani chuan anwa en fia Father chuan Jacques chu tong thlamuanin big ina om an ni awanga lawlo turle pathianin a om pui rengti hreturin ati big ina an bati chitte chu lomitin Father Noiret chu boruaka akang ta thut mai ataksa chu kang chhun zomin Jacques chuan a hlau kher mai Sister Irene chu Italia hlim takin hun alo la mang meka Mother Superior chuan Sister Debra chu boina thlen tu le thunun na ala ton ngei tur thu ashil Irene chu Sister Debra bula vakalin Debra chuan Mississippi atanga local ani thule kumlimi lek ani lain misul hawin an inan halawanga an chungko in boina an to tan thu ashil aunaw pa chu sipaya tangchun zamin ani po pathian rongbol tura ain pek ngal thu alo shille chumin hu chuan Mother Superior chuan Sister Honena Saint Carta a nan hau chungchang chu shrilin ramhoi chuan nan tam tak ati hlum thu te po ashila chutatang chuan nan then khat chuan pathiana rin na an nei to lo wangin Vatican lamin pastor pakhat an lo tira pastor kai hruina mang chuan Isu Krista thisen mangin ramhoi chu ti top ania chutatang chuan pangai takin an omle theiti alo shil chu pastor chu bisopa hlan kai ni in mi tu ma in nan ho chunga thil thleng te kha an the to ngai don lo ni ti ashila Maurice chu friends a boarding school pakhata athoka athona muna Iris mechano pang Sophie chuan angai na hle a nikhat chu Sophie chuan in thian thatna ban bun pe in atana asiamani thu ashil mase mechano pang pakhat chuan aban bun chu lo lak sakin fiam thu thonan te a man saka Maurice chuan athil ti lai chu top san tur le ban bun chu pelet le wat turin alo ti mechano pang chuan chi lo mai ani awangin athu soite chu anzom lo tur thu shilin Maurice chuan eng ang mi pon ni ila in zaton na le in manga ina nei tlata trul thu alo shil chuti lai chuan Madam Lauren localin naupang ho chu classroom a lut to turin alo ti Maurice po aruma chukchu aom le thu shilin Maurice chuan aboi pui ngal tur thu ashil chun lama chuan delivery girl localin chauka chuan an ei tur te ada sakmol mol chu tuma ain bot chailai chuan storeroom lama thom a hreta thut mai awa en fia chuan storeroom chunga chuan Maurice vamu in a omdan chu apa ngai zan lo ti a hre thei ngal chu muna chuan engthil nge ati zotin Maurice chu alo hoile ta a hlawlu tuk chu chuata tlu in nan rap omzet main alo pan nai ngal chu muna tanga tlan chu atum lai chuan storeroom kongka chu ama a loin kharin nan chuan a that ta ni zanlama Mother Superior chuan Irene hena ama mutura mi tu emo an local tur thu ashil asoi zo chuan chu mun chu chu san ngalin Irene chuan Maurice bok chu amu vele Maurice chuan athan puina longenin ramhuai melrap omzet maya aloin thak danglam hal Irene chu lo thang harin amang chia aloni atuka cardinal mutura vakalin chumuna chuan thildu omlo tak tak a thlengti an lo shil kumsom komi nan pakhat chu Hungary a big in stepa ama ain khai hlum thule Austria pastor pakhat po ama ain ti hluma Italia nan ni tura in pe meise pakhat po ain khai hlumani cardinal chuan ramhoi chu Europe lama achetran le ni a an ngai thu shilin Romana nen inzom na lian tak an nei thu asoibok Irene chuan Father Barky an shil hreto MT zotin Cardinal chuan Father Barky chu aboral to thu alo shil Irene chu churam huailo machan to te zinga dam om chuna ni ti shilin
Koshan lamin chui chiang turin an du ti a hril bok Irene chuan ati theyarin lo thu lo soin sen karta a po aboral trap ti a hril Cardinal chuan ama lo chu rin tur dang an nei lo ti lo soin Koshan lamin alaka beisen lian tak an nei ti a hril le Irene chu Taraskon lampana chuk ngalin sister Debra chuan arukin alo zui ve bok Irene chuan thin rim zetin engwanga lo kal ve nge ani alo zot Sister Debra chuan thilmak thleng te chu mu ve adu thu in alo chang Pastor Chen khatin wen chu Isu Krista thisena achan tirti an hril thu te soin Irene chuan chutiang aring ani chuan thilmak mukher lo po in pathian arin na ngat mai turin alo ti chuti lai chuan Sophia te class ami chuan Sophia chu bumchuakin room ruaka an hruaya awathlen chuan game pakhat Defeat the Devil an khel pui tur thu lo shilin Sophia chuan ramhuai chu voi khatma alam hulo thu alo shil an class ami te chuan ramhuai chu abula aum reng thu soin an ma milem chu en reng tur le nunglam hoi mi lo turin an lo ti Sophia bumchuak tu te chuan chu room chu chu san ngalin reilo te a Sophia chu tlan chua tum ve ngal ma se kongka chu pon lama tanga lokalin hong tura angen chiam nu pon an hon sak du lo ani anung lama chuan thomak tak hre chun zomin milim puana in khu vek mai chu a mungal milim chu alam pana lokalin nan mel ra pom zet mai aloin lan bok chuti lai chuan Maurice chuan kongka chu lo hon sakin man mo zetin a chok ngal Maurice chuan engthil nge thleng lo zotin Sophie bum chok tu meiseno pangho chuan an lo nuya Irene le Debra te po Taraskon wathlengin nan pakhatin alo dong songa mithen khatin ramhuai chu chumuna chuan alo kal ni a an ngai thu le biak ina kaltum po anom to lo ti alo hril Irene chuan chumun chu ramhuai in a chen chil ngai ani ti hria in biak in kongka chu alo in hongngal mi panau pang Jacques chu lo lutin Rosary kang ut ruam mai alo pe ma se Irene suang tu na alo ni a Father Noiret Ruma wakal ngalin Irene chuan chumuna chuan mi panau pang tharau an hmungayem ti zotin chu ruma lo omve nan chuan anni point an mu fo thu alo shil ma se mi panau pang nu chuan chu thil chu zep saktura angen thu soin Irene chuan chumuna chuan na thok tu dang an omem ti zotin nan chuan Romania tanga local Frenchy chungchang alo shil Irene le Debra te chu big in pona chuakin Debra chuan Frenchy chungchang azota Irene chuan aming tak chu Maurice ani thu le senkarta a ramhuain boipui ho to ti hrilin ramhuai chu ama tan puina a an ne thei thu a hril chuti lai chuan Kate chuan Maurice ne na afanu Sophia I alo tan puiawang chuan lom thu hrilin Maurice chuan engwangin nge biak ina room pakhat chu an kal tlat thin alo zot Kate chuan an zirtir tu fapa Kedri chu chumuna chuan aboral ti alo hril Kate kal nu chuan Sophia in tukvera tang chuan Maurice chu lo thlirin chemi lowin in chunglam chu a thlir le vungvunga chuti lai chuan Kate chuan lo kovin a zui ve ngal Kate chu in chunglama chuan chhozelin Sophia chuan nan melra pomzet mai a mu ve le ta nan taksa tang chuan chawak lo thlok chuakin a bo zui ani Sophia laulu tuk chu in hnuai lampana tlan ngalin nan chu a hma maya aloin lan le ma se Kate chuan kongka lo hongin nan po a bo zui Irene le Debra te chu hotela kalin manager hena chuan hotelan book lok thu an hrila ma se manager chuan an ming a hmuzo mi lo ani Debra in manager a biak lai chuan Irene in pon lama mi panau pangrol tlan chu mu in a chuak ve ngal anung beratlan mi panau pang chuwa bia in Jacques kha ani ti a hretheya Irene chuan vapan na in a mingte a hril nu chuan koshan roi tu ten an mani tan pui tura an tir thu a hril biak ina Rosary lo petu kha ani empty zotin Jacques chuan Father Noretta ani thu le alo lak to thu a hril no pangrol chu lo tlan le in Jacques pon azui ve ngal Irene pon zui zelin thui po zui ma chuan no pangrol chu an bo ta duak mai reilo ten huwa Jacques chu mule in zui vata atlan zel nu chuan magazine tamzet mai in tar wa mu in magazine ho chu ama in aloin keu ngal
Magazine thalak sang mang chuan nan velek an ti bok chu lo langin Irene chuan a hnung lama thom a hre chun zom ma se engma a mulo ani velek thalak chu vapan nain velek chuan alo rek ta thut mai thil mu nei chun zomin mi pakhatin nan chu amita alo vita velek bok chu mu chun zomin Irene chu ni khoshelovin chuata alo murenga Madam Lauren pon Maurisa chapel kongkalam hoya ngoi renga ading chu avamu papan nain Lauren chuan engthil nge ati avazot Maurice chu lo hoile tin engthil nge ati a hriat big lo thuin alo chang Maurice akal nu chuan Lauren chu afapa boral to in anung lama tang chuan lo kovin chapel kongka chu chung lama tangin mi tu emo in hon an lo tuma Lauren chuan kongka chu hongin fiaturin alut ngal achunga chuan kedri lo omin Lauren chuan makati khermai velek chu kedri hnunga lo dingin Lauren chu alo that ngalani atuk jinga Irene po lo har chokin Debra chuan zanlama khan engthil nge aton alo zot Irene chuan thil mu anei thule ramhoi chuan engthil nge adu ti a hriat to thu alo shil ramhoi chuan Maurice chu mangtangka in athil du chu azon tirani Debra chuan jakuisan ni khoshelowa amu alo mu thule rosary po apeti alo shil Irene chuan chu thil chu khoi emo a mu to thu lo soyin Debra chuan thalak pakhata po a mu ti alo soi vele chuti lai chuan Kate chuan Madam Lauren ruang chu va mu chuakin makati khermai police hawin ruang chu zon chok ngalin Kate chuan Maurice nena Sophia chu a mu zo lo ti ashil Maurice chuan arilu ti ha lo turati in Sophia zong turin akal ngal rei taka zon nu chuan Sophia chu va mu in biak tumin abula avathua Sophia chuan Madam Lauren chuan chapela kalaphal lo thu lo soi chuakin chu hmuna chuan thil dik lo tak aom ni a arin thu alo soya Maurice chuan thil mu engemaw anei ti lo zotin Sophia chuan mu engma anei lo thu le thil dik lo tak aom ti a hriat thei thu alo shil Irene le Debra chu friend cha kal le in library ngak tu chu jakuisan Rosary pek chu an entira librarian chuan Rosary a emblem chuang chu Saint Lucia atanga siam chu ani ti ashila Irene chuan thil mu nei le in ramhuai lo in lar le chan chu a hra chiang ta tel mai librarian chuan Lucia chu Christian sa khoring lo tu ten anti hlum thulo soin achung te chu an tlan cheman shrama khovel hun sang zongkualin an thuruk te chu von him tlat tumin Saint Lucia mit mu chu an vong him bok Debra chuan Saint Lucia mit mu chu engwanga zong nge an ni ti zotin librarian chuan a hriat big lo thu in alo chang Irene chuan ramhoi chuan thil ti theina neilet le na man ruata na mana tum ni a arin thu alo soi ve bok librarian chuan Saint Lucia mit mu chu an nei the ni chuan ramhoi chu meidila an thon kir thei tur thu alo shil Irene chuan chu thil chu khoi hmuna zon tur nge ti po an hriat lo thu lo soin librarian chuan mong pakhat jingpol chuan Saint Lucia mit mu chu puithiam ho omna in pakhata aphum ni a ain zia thu alo soile chu mun chu an omna atanga hlavak lowa a om thu soin librarian chuan puithiam ho omna in chu skulatana an man to thu alo shil school omna lampan chuan tan ngalin Irene chuan Debra nena anu chu sa khomi tak ani thule pathianin athute puang chok tura alo biak thin thu ashil thil hulok theina mak tak pe in apa ero chuan aring lo hle thina nikhat chu apa in anu chu doctor nena hruain chutatang chuan anu chu amuto tammi alo ani chutilai chuan Maurice chu thununa lo om le in Kate le Sophia te chuan a ngonga cross letling zonga lo om chu an mu a Sophia hnunglama chuan velek chu loin lan le in chu ruma om te chuan an hlau khermai Maurice chu man mo takin atlan chuk ngal Irene le Debra te polo thlengin Maurice an Irene amu chu makati khermai Kate le Sophia te chu melchet tirin an har satna chuan atan pui thei tur thu ashil bok mase Irene chuan Kate te nu fa na ya om to lo turati in ramhoi chu ako chunga a om ti ashil bok Maurice chuan athu soi chu aring lo khermai reilo te a om dan chu loin thak danglamin ramhoi chuan alo thunun chunzom Irene chuan dan tuma vapan nain alo paileng ta dor mai
Debra pon va bei vele in ani po chu alo theleng talop maya Irene chuan pathian minglam chungin ramhoi hena chuan Maurice taksa chu chuasan ngal turin ati pathian na tho awangin Maurice chu thing halin Debra chuan nikho shelowin alo votlua Maurice chu phuarbet ngalin Kate le Sophia tenen chuan chapela an lut le Irene chuan monk ho thil thu ruk anzon mek thu shilin Sophia chuan banga kelem antar chu ramhuain a chen chil thu lo soyin ni in achun chuan chu kelmit chu alo sen thin ti ashil Debra chu ponlama chokin ponlama tanga kelmit flashlight ta a han chun chu alo sen ta vek mai kelem mit atanga light sen lo chuak chuan chuata Saint Lucia an phumna chu chunin an lai ta ngala chuti lai chuan Sophia chuan banga kelem intar chu alo bo dei ti amu mase tuma shilovin Saint Lucia mitmu po chu an mu chunjom Debra pon mecheno pang pakhat wamu in chunglama chuan thilla omzet mai amu ti alo shil Debra chuan in chunglam chu flashlight ta chunin ramhuai na thunun kel rap omzet mai chu amu ngal kel chu mecheno pang ho rum lampana tlan ngalin Debra chuan kongka chu akal man shramani ramhuai chuan mecheno pang ho riana kongka chu lo nemin mu theilo chuan room chunga mecheno pang pakhat chu asoi sangal arakri chu she in Kate chu an lampanin atlan vata mase Maurice chu an phurna atanga tal chokin Kate chu alo be ngal Irene po vatham ngalin Saint Lucia mitmu chu athlawa Maurice an Irene asoi saklai chuan Sophia chuan Saint Lucia mitmu chu la in atlan chenghal Maurice pon Irene chu soisa chunjom lovin Sophia chu a zuya Debra chuan mechano pangho chu room danga an biru ka ngai thu shilin Madam Lauren room kaltlang an tumlai chuan mechano pang pakhatin Madam Lauren chu a muta thut mai a thian te po shilin Madam Lauren chuan alo man ngal a room chunga chuan polu tumin mechano pang chu Debra le midang ho chuan an lo pot ve bok Madam Lauren ka tang chuan chukchu tam zet mai alo wak chuak ngal chuti lai chuan Sophia chu big indar an khaina chuan biru in Maurice pon a zui zela Sophia thilken chu lo engin Maurice chuan alo mungal mase a thilken Saint Lucia mitmu awang chuan Maurice chuan Sophia chu a khoi ngam taloni Sophia chu tlan chengalin Maurice pon a zui zela daran khaina chu chimin Irene chuan Sophia chu alo chan him man shramani mase Sophia din na thing chu chimle in Maurice pon alo pan naile Sophia man nu chuan an tan na hrui chu chatin Maurice chu atlatani Irene chuan Sophia chu zong ngalin reilo tea awa mua Maurice chu lo thole in Irene chuan Saint Lucia mitmu mang chuan abeita anar le ka tangte chuan thi sen lo chuakin Maurice chuan ti hlum lo sham turin angen Maurice chu chuata tluin Irene chuan ati hlum to ni a angai wang chuan atrapa mase Maurice chu lo thole in athil ken lai chu alo chu sakngal Saint Lucia mitmu ane wangin ramhoi pon athil ti teina chu neilet le in velek po aloin lan chunjom chuti lai chuan ramhoi na thunun kel chuan mechano pangho chu an lo la zui vezel bok chapela chuan tlan lutin kongka chu an kharman shramani velek chuan Debra chu cheina hlingin Irene chuan awatan puivat velek chuan Irene chu boruak atikangin ataksa ti kan sak atumlai chuan Irene chu Saint Lucia thakal zelani ti asheta Irene chu chuata tla in velek chu athin rim khermai Debra chuan Irene chu vatiharin chuata chuan wen tam tak alo bo a Sophia rak thom hre chunzomin tranpui tura atlan lai chuan Sophia chu ramhoi chuan alo tan tir Maurice pon Irene chu chemte nen lo bein ati lumma chuan ramhuain athunun na atang chuan alo har chuak lol mai Irene chuan Debra chu arola tong trai turati in wen chu Isu Krista thisena chantir turin andila chumi rual chuan velek chu kangral vekin meidila an thon kir theita ni